ole crispy corn kan siam dona hei ka corn man tur ania frozen ani hei frozen foods dora veka hi leitur deuh veka siam ve du tanin lo leanga chuan hemi hi bola kan da galo da lok sa to chuan hei tuya kan chi ane manga ai savangin hei chi anem photanga ya ti chuan hei hi kan chi anem photanga anem kim angaya hei achung lampang te hi ice trina achung lampang te poi nem veka ngaya chuti ni lo chuanin min rual thei lawa phok du emema amin kim theina turin tuilumin chi che ni lawa hei tuivo ta che tur nia tuiluma chi chon du ain apuam thina kian atui thi kan thlak le mai jela tichuan tuna chuan lo mel vek to ice to lawa chung te po ice to lawa nem tha vek to ti hian heta hianin corn flour kan tel masaberanga hei corn flour hi kan telanga kan mix phot anga ka video hi milo en chua sak shamula tikhan atok tur kha chu in hriat thiam thei mai karinga a bet kim tok vel angkha corn a hian corn flour kha ti be kim ve deuh hlek anga ya ti chuan meida kan tel le a tle corn flour hi tam jok tur nia meida hi chu ming ve mai ti la tamangai lem lawa meida tak hi chu ti hian ne takin kan han me polanga a corn a hian a bet thayang berin kan siam don ani ti chuan tela kan fry dona kan fry anga tel hi salutuk ka man chi lawa du salutuk man chuan a ut ve du thina amin main a ut mai zela corn flour le meida kan kot na kha chuan kan fry wang pota chonghal mai chi poni lem lo hi chonghal chuan a kot na kha atla ve du thina fry ve wang photanga ya min ti dera ai rewak lo ko fry le anga min har lem lawa hi fry rewak angai lawa tel hi gas hi sang dewa ti chi ni lawa ti chuan bola kan da tuna chuan dania kan tel masaberanga masaberin chicken powder tlem kan tel ya ti chuan white pepper kan tel ya white pepper powder hi kan tel ya crispy thadu me hetia siam hi olive oil ati muinan rim tuinan te kan tel ya tel pa ngai pom han thei tawa du cham butter te pom han thei tawa butter tel hi tui du ang reng khop maya ti chuan kan mixa chatakin kan mix phota plate kada don ni ti hian tui don khop mai siam har salawa hau tak lo khop mai hi po hi lo siam ve le vek ula